วางกันแล้วก็ลูดทำไมเราคนนี้ในตัวนั้นเป็นเรื่องเล็กเฉพาะเว้นเองvoin october ban ni li ania kholo lian khon huai lei min a motor che sual dan tun din huna hian khitilai amin na lei vung amin na lai tak then ma a khian bolero Geo company motor ani a mi panhi chuangin ti chuan chu motor chu leivungin chir du mi ron hol thazelin a driver te chu an chuka chuti anan mu chu a driverin alo nama mang angin alo nam kha ama din na lam pang mi hring din na lam chu chim thlai mi hring a kha atla thla sa ni kora chir dum takin ti chuan khu ta a suai tha a lang thei top china khuan chu mi hring chu kan mu thei e ante mu tu ten sumo driver ten anom hu a ti chuan a motor a kha chu la tla thamai lovin atang vu renga ti chuan an hu dewa chuan kora chuan a tla tha a mi hring ro chu kora khu ta khoi chin nge tun a hian a omang ti kan tha thiam lawa zong turin light te kan la nei thatok lawa man ruwa kanin ngak me ka tun a hian chu tiang chu kan din mun tuna kan din mun ani nupui tang khang kan tam hle a ti thei atam lo hle maya light tha le aurin na tepo kanin chopa chu tianga rom hona fel tak kan nei ni lo chuan kong hi clear mai thei ani don lo ni ruang din mun hi engtin nge hriat chian ani lo wangin kong laia kong dunga chir dum cha tak mai kong thleng don dai nga khi then mai thei ani don lo ani chu chu tun din muna helai accident thlen na muna kan din mun ani